Khwalzin pani te chu anin nei honeymoon mang turin thliar karan la hriat ngai mi alo na hian an kala he thliar kara cheng te hian ti dan maksak tak tak mai an neya heng an serle sang te hi then khat chu Rapthlak mai boka Rapthlak awangin then khat chu an thi pha hial thin ani he movie Rapthlak tak mai hi nu patuak thar Christine le apasal nela he thliar kar dang lam tak maya an honeymoon mang tura an lo thlen thu in a in trana he mun Rapthlak zia hi engma hriat lok po an nei lem lova pon lama anom mel na ringot chuan a hip ani ber mai tu kha chu Christine chu atak sapum pui nuam ti lo them thum hian har hlol maya atak sa le khumvela chuan bollo alo om noi mai bok a har chian chuan angonga hian chimak tak mai hi alo or reng maya chu thi chu a leilai om re reng a hre chuak zo bok si lo khoya tangin nge aneya engtik lain nge aur a hre chuak zo bok si lo abula muhil mek apasal nela chu an soi har nok noka chumini chu thiar karan thlo chwa san hun tur chu ni to a nela chuan chutia anom na chan chu hre chuak zo tare reng lo mai zanlama zuan lo in hnem do ani ring taringota chuak tura anin siam pe fil mek lai chuan niusa chuan chumini tailama chuan thiar kara chuan thlipui la om tak mai atle tur thole mi puite film khur tura an cha na thuan ron puang ta a mi zong zong chu ina oma pon chuak lo tura an puanin azui ngala ma sewani thlak takin nela te no pa chuan chuminia thlo chwa an tumsa to wangin airport chu ma taka an panta a mase konglaka an taxi driver chu konglaya dingin akal ngam to lo thuwa soi tamai an kalna tur konga chuan an hun puilom na omwangin mi puyan tamwangin akal tlang theidon lo thuwa soi tamaya an no pa chuan kea airport kal turin ati taxia chuan mi puito takara chuan kein an kalta a airport kal tur chuan longlengin an panangai dona chuta chia chuan Christine chuan a phone le a ID an thlenna hotela a theingil te hre chuak ta a ID tel lo chuan azin chuak theidon si lo longa thokte chuan dar ka ri lo tia longdang aron thlenle nual tur thule an kirle wat chuan longthen kha chu an nan le man mai tur thuan chila an nu pa chuan hotel lampan chuan an kirle ta a an thu tha dam lai chuan nela chuan an video lak then khat en tum chuan a phone chu TV a chuan han thun zoma ta chuan nela chuan darkar khat velarator video an ma ni lan na chu muta tlat mai an manin an lak lai an sha chua zo tak si lo wangin chu video a chuan enge thlengti sha tumin an enta a video a landan chuan an rui mel maya restaurant pakhata hian chon ei lai mek ani a chutia chon ei lai chuan waitress pakhat aming medi chu screen a chuan ron lang hlol mai an mu lai ngei chuan anin tura chuan thil enga muni apol lai po amu theya Christine chuan engma shelovina lo in pop maya medi bok chuan Christine ngonga chuan tuna ache or lai ngei mai choron or tira ta chia mai chuan Christine chuan angonga thimak tak mai or dan cho hre chuak ta enge thleng hre zui chak le riru nuam lo tak chuan video a chuan enge thleng ti sha tumin an han for wata ta chuan an pani chuan huan pakhata hian an oma nela chuan Christine chu tiluina mutpuya lo tum meka achan mu malpo omlawin anin hniala anin swal ta chia mai atopa nela chuan Christine chu angonga are khlum tamaya arwang chu huana chuan a phum zui tamaya chu thilan en chuan Christine chuan makati ngei mai oi harati in chu video a chuan athi toni si chuan engtin nge tuna aladam theile chuti chung chuan athina rim lutuk chu bathroom a chuan atlan luta video chu engtin nge om thei chuta angonga handapa kuthak na hnum ha lo langkul mai ti asya chwa chuan rap ngei mai video ni lan are hlum na hnum ma ngei mai kha ni boxi alaulu tuk chuan angonga thor chu potthla a chwata chuan a pai ta throya a pai rual chia chuan thildum hmul mai hi aluak chuak ta bor bor mai athom sha in nela chu aron tlan lut wata anupui chu beng dai han tuma damdoi en kolama mo ringin nela chuan tranpui to kawa an thenoma om sem le afanu ne teli chu an lo thlenga no panglung molti taka ne teli chuan Christine chipai chu amua maktak mai na pana achara Christine choron ortir le tamaya sem chuan an bul naya doctor number chu nela pe a rang takin nel chuan Christine chu doctor upalam to tak mai chu wapan puita a
Christine chuan video chungchang le thil thlendan kim chang tak mai chu doctor chu shila athil soingun taka ngai thlak zo chuan doctor chuan aha lutuk wanga angai tuana buai mai mai ani thoshila video te po chu thil omje nei lo mai mai ani thoshil ta a nelale Christine te po chuan thil omje nei lo ani an ring ve ta hiala Christine chu alu ala haide choi choya ponlam chu va ena no pangin fiam la hi avam hu a anu reivak lawa va in le a thil mu chu rap ngei mai no pangte chu an mit le ka te chu puan dum hian an lo tuam bur vek maya aril rubuai zia mu chuan doctor chuan damdoi tui hi in turina ti a om dana ti zia tur thua soya ma se Christine chuan in du lovin ne la nen chuan an chuak ta daya tuipui kama chuan kaldonin anrila tramtak viawa wangin tuipui kama dorte reute a chuan an luta anei lai mek chuan chu khwa chengte festival manglai chu an mu a an kor hak tele anin cheidan te chu mak anti ema wangin nela chuan video in an tha chuala ta a chiang zo kalak tumin apan nei lai chuan Christine chuan thil mak tak mai a mule ta tlat mai an melim siam mai kor wa lai chu ama melang chia chia a muta tlat mai a chan le wang chu she thiam theilo chuti lai tak chuan nela phone chu mi pakhat hian aron lak sakta thut maya mi puizinga atlan lu chu nela chuan zuin Christine chu ama chawina kalsan ta dai mai Christine chuan angonga chhor chu potha a pothak rualin a dan chu diklo le ngala thildum ngek nguk mai chu luak chuak le tanghek mai bathroom atlan lutin ta chuan mishingin an pai po ni om lo tak tak hi aluak chuak tanghek maya pona chuan apai chuak nok noka chuta anung lama tang chuan toimo hian aron man beta Christine chu ruk bawina omta ni khochelawa aumna tanga ron har chwale chuan room chung thim rei ruya hian alo om reng mai abula chuan meiche pakhat lo om vein athil luak chua angmai adum chu amita tangin aron luang chuaka chunu chuan chu tiang thil dum bok chu sirin sa thunin Christine chu Jackson ta a Christine na twar chu aw vak vak akhommu afia talawa Christine screamed in pain as her vision enge thil tak tak ni lo po ashisang to lo nela chuan a phone chu mulet le in anom na hmuna chuan ron kira Christine chu lo om to lo mangang tak mai na zonga an hotel bula ni khoshelawa alo mureng mai chu wa mu a ruma pomlutin a thei to pina en kola Christine ngonga athi or apai to lo om le reng chu mule in mak ati le mai Christine chuan mi tu emoin an mana an roi bo thole thildum maktak meya anjekson tho chu asoita a chunu chu restaurant anin tura thilpol tu medi nge ani arin tho soya anua chuan Christine le nela chu an chwa wana meiche pakhat aming kendai chuan alo tidinga ador chu notele maktak tak meina khatlat annu pa chuan kendai chu Christine chi or maktak mei chun entira media shiat lo thon zota kendai chuan thi chu thlar kara chengte wan nei na thi ni in an midu sak tak te chaw an pek thin tho soya ma sian ni pani chuan an oi lem lo chu thlar kara chuan ni reilo te chaw an la omin chumuna chengte chuan engti kong ma in an ma ni ngai na tur khopin hunan nei lo ti an hre chiang emema an rin hel na te da bo shi in kendai chu medi chen na hunan zota a kendai chuan che tak chungin address chu pe in chumuna kal chu an ta na him lo thoshila mun lo om takani thule pon lammi ta na a hlom thu a shila kendai thuron po ngai poimo to lovin address a pek na lampan chuan an kalta a amunan wa thlen chuan a khwa chengte chuan an lo kil towa Christine chu an lo nuya a melan mu wanga lom anang zok ma a chungzinga chuan medi po chu lo tel ve a melan mu vele ne la chuan panwatin engen nin tura khana tel ti na chwa chal ngala medi chuan ngoi rengin an passport pek pa in indu chuan in kal theyanga ti a masene la chuan anupui chu kalsana tum ho lo azona chana adon ma lo chu zot luya atopa medi chuan mishing ngai tuana na sataka ti danglam theile Christine omanga aril rubaina thlen the ani thu cho soitange nge a Christine thinrim chuan a thi chu pek let le a han tuma ma se medi chuan chu thi chu pek ani to chuan lak let le the ani to lo thu lo shila Christine po chuan adik zia chu she thiam ngal mai achia phelapiang in chawngoi ngoin aum zelani ti te chi chuak warwara thilmak tak main annu pa chu zuireng an bulvel chu thim de ngal rui maya Christine in media biak lai mek chuan a khomi te chuan ngoireng in an lo thlir thup maya anni nu pa po chuan nuam lo an te ru hle a arang theng berin chu khwa chon chwa sana hotela an kir le ta a
They left immediately, went back Semi to the bula hotel, chuan and thliar kar asked chua Sam san to help tur them long ngai arrange a to boat pui to get turin off an the nge na island. an Before kalma they chuan left, midi chuan Maddie in offered tur them lo one pili last a drink. nela chuan Neil I he accepted it lovina in without puata hesitation. relo te Soon a an long after, tur chu their lo boat thlenga arrived, and Neil nel waved chuan them near the dock with a long din relaxed na smile. dokana chuan ha Christine dam deuh borrowed hian a his thu phone to a check their flight Christine schedule, chuan but nela when she phone unlocked chuan it, she an found a thlo na chilling thlo chwa video. hun tur chuan It en showed chiang Neil in an dona unknown place. video rap thak deuh mai alo om reng mai video a chuan nela chu a hmun la hriat ngai lo na lo oma voin hi ka hun nung berani hemi zo a hian kadam chuak don lawa a thleng non le anga ti a Christine chu video chanchin shil tumin nela lampan chuan a zuk tlan thla a zuk thlen ma chuan sanghaman tupa hian nela chu panin abeng bula chuan engamoni hi alo soya chuta chemte in nela chu oma avit zuita a Christine chu nela ming lam tuar tuarin nela lampan chuan atlana nela chu tuya chuan na tuarin atla thabora athil ton rap thlak tak wang chuan Christine chu atlu sop ta nok a han harle chuan semi ama ding chu mu a thil khen dan chu han soifia tuma ma se thil soifin fia na tureng ma nei box si lo an boina bel cha turin nela vit tupa sanghaman tupa la chuan bula alo om reng le ngal ama chu lo en ve reng box si ma se ma han pungot theina nei box si lo Christine chuan video a nela a mu na mun chu pan phot mai tha ina sia a chu muna chuan nela chu mangang takina zonga reivak lawa chuan thil mu anein ein sia a ava pan nai chuan nela ruang troi cheto lu tuk tak mai chu wa muta kumrei tak thito ang mai hian a ruang chu lo troi cheto a thil mu chuan a ti chi ai le mai ma serial rubai vel mai mai ani ti a hre chuak thoya sem chu lo langin phone ron pe a Christine chuan lo lavatin signal chu chhelhe mai phone mi chu nela lo ni nela tongpo chu hre chiang hlei theilawa abyak chu nela tak tak nge ari rubai mai mai po a hre sang thei to lo thudi ka sia du wangin Christine chuan medite omna khwa kha wa tlole thai na sia a semite nu fanen chuan man mo takin an kalta a an wa thlen chuan khwa chu lo re thup mai mi chevel re reng mu tur om lo semi chuan le lam en kwal turin akala Christine chu nela ko vak vak chungin akal kwal bok relotea ama anela nena an cholna dor kha wa mu a telephone hlui to tak hi kil khata alo oma phone chu aron rita thut mai zam tak chungin phone chu han lakanga lelama chuan in thoina hla chamang mai chamri hi heta a alawlu tuk chuan phone chu thlowin le lama hoiwat ama chuan khwami te chu an loading thup mai an mail te chu danglam veka an mit te chu athim rui mai ama chu an khoimi alawa ma se ngoi ringin dingin an enta thup maya inti pachangin Christine chuan nu pakhat mai chu wazuta chutia wa khoi rual chuan chunu ka tang chuan thil khumak tak mai he ron chuaka Christine maya tak mai chuan a ron phu tamaya alawlu tuk chu tre tuara ni khoshelovin leya chuan thluta a he thliar karan thlena tang khan ril rule in ngai to boy re rengin ahuna manga atakram le mu mangrama aum chok deu reng hiani maya amit han min le chuan intereu te chunga hian alo oma mumal nei lovin a chaw to hle mai a pasal ne chu adam nge thi ti po she thiam to heklo Christine te no papal tlang ang din mun hi kan lo tong ve ni ngai chuan emo khwa kan tlo ten kan laka pui thuna thil an mangani chuan rang taka chu mun chu tan chwa san ngal turani a kan shat ngai lo khwa kan tlo re rengin eile inte kan shat ngai lo ten min pekin eya in mai mai lo turani anele in tur pek chu damdoi mi ti a vek thei thil kha ani mai theya ishe chuak mani chuan elain chan him theyang ma sei tai lu tukani chuan khan thil pek che kha I taksa a om chung chuani buai dona a pai chuan a thaber chu I taksa tanga ti chua khani a chumi tur chuan iluak chua angai dona in komluak mai dona ni engkim iluak chua nuwa tui thiang him tak I in chewanga khang mi te khan pui thuna an kalpui siat vai phei chuan arang theng berin chu mun chu I chua san ngal donia ma se Christine le ne la te hi an van doin tan chiat na hun thra an nei tare reng lawa kharuma lo har chwa khan Christine chuan apum na wongwong chu sha in bathroom a tan lutin awalwak ta chiam maya aning to lu tuk chuan a thi or chu pot thangala a po thak rual chuan thil mak tak mai hi a thleng le ta ama chuan ngo chunga alo dinga khwami te mel mak tak tak mai khan an lo hwal to maya ama chuin thoinan an lo champwala abula chuan thil nung mak tak mai hi ipa an lo da a chuip chu adula an ron ngat chor Christine chu a thei to pina tal faka ma se tuma chuan ama khongai nan lantir lem lo chung thil rap thak tak tak te chu engwain nge achunga a thlen bik sha thiam harati hle mai ma se a chan kan che chuak thoi to ang
Christine in sema mule chuan nel chu khoyange omti alo zota nela chu a that thu le khoyai mo akal lok thu alo shila video ma sabira Christine are lumwang khan atak taka atina ang ti hlawin nela hi ainkil toi pha dewa sem chuan ataksa chaktok lo wanga aril rungai tuana abuai thu le mangchia amang mai thu in alo tong thamwana ama a an doctor mu kha muturina shwaya ngun takin doctor chuan lo en fe in nawa pai tho lo shil tamai ama ni reilo te maya khan he doctor tho hi an pan a arai tho soi box si lo om dan chu shithiam lovin Christine chu achi ai hle maya ni chungle ka nawa pai the mai dan kha angai na shilovin doctor in ultrasound entir chuan athala ka naute chu mishing pa ngai poni lote azuk mu chuan rablu tuk chu thabar takin clinic atang chuan atan chuaka akal na tur lampo shilovin amangang to lu tuk chu kendai bula chuan akal ta top kendai chu thil thendan zongjong le apasal ne la bodan te chu shila kendai chuan atira tangin thil thendan engkim alo shivek to a ama nu na chadhim nan engma lo soidu lo ni Christine mangang taka bula lo kala muta ka chuan thil thendan le omdan tur chu shil taveka an chena thliar kar chu man lai ta to serle sang maksak tak black magic kan ti mai ching tu te an ni a chuan serle sang te chu thiar kar ven him nan thipui le tui phone Rapthlak tak te laka anin ven him nana an ti thinani kumtin me chia naw paila hi an hlan thina Christine le ne la te thiar kar an lo thlen him khan thiar kar a cheng te chuan anin tur ve via dam doen lo pul sak to a Christine in tura an pol khan ari ro ti boin thil mak tak amu thina ne la in tura an pole ro chuan aum dan lok tirin video ma sabera kan mu ang khan Christine kha arek luma chu wangin tuna Christine kan mu hi minung po ni to lovin tharau ni to in khovel le tharau khovela awa kwal vel mai to a ami mu mak tak te kha ama a an lo hlan to te tharau an ni a an rin dana chuan anin thoina chu an chun zom chuan an chena thliar kar chu thipui laka a him reng tura an ngaya chumi omzia chu Christine chu thliar kar chwa santiran tumya lo ti na ni a chior khan hun engamo chen chu veng him theya ma se rei takero aveng him thelo Christine chuan kendai chu pui turin angen ta chiama nela chu zon mu puya thliar kar an chwa san theina na pui turin angena kendai po chuan remti in a pui chuan a chor chu a fa padam lo ti dam na na piturin a phut ve thunga Christine chuan nunna dang channan anuna hlan don nge po a shithiam lo kendai fa pa hian cancer veya a thia pek chuan adam pha don thua soya anin rin man ma chuan ki pen thoman chia a Christine chu rang takin thokpo thothangam lawin chhuar phena chuan a biru a doctor pa bok kha lo ni a mela chuan engma lang lo kendai chu ron pana kendai chu chuata nunna nei to lawin a tlunok answer le sang ti na khan an doctor po chu lo tel ve reng ani ti a thiam ta Christine chuan abula silai chu wata man mo takin tan chuak ta a tuma rin tora nom to lo apan to lam po shilawa omlai chuan semi chu karbula dingin awa mu a sem chuan lo mu in abani na lo huya chu thliar kar tanga hlataka chuan a hruai tur thu lo shila kara chuan chuangin chak takin an tlan ta a reivak lawan tlan nu chuan Christine po aril ro ha damin ahim veta ni inain Hmanna semi fano neteli chu anunga ngoi ring in a thu a relote a chuan neteli chuan an kalna kong chu anin kong ani lo thua soi chuak ta chu thosia chuan Christine chu a thu khong ot mai pon laman hoi chuaka an kalna kong chuan tuipui kam lam kalsanin ngo chung lam chu panta ti a mu a neteli ne na chuan anu omna zota a neteli chuan lo mel tak hian anu chu leya alu to thuina changa ta chuan Christine chuan a hrithiam ta war mai semi chuan thliar kar chu chwa san tira lo tum reng lo ni ti a hrithiam ta war mai semi chu va ena makdeu mea lo nui seng pa in cancer nat na ve thule he thliar kar hian damna pek thu soi pa in thliar kar thil ti theina adon chuan engemo a pek let ve ngai tho soi ta a in thoina kalpui tu te lampani na hruai ni ti a hrithiam ta Christine chuan a seat belt sui nge pa in silai chu la chuaka semi chu kapta kar chuan kongsira thing chu asu a man mo takin kar tanga wak chuakin theilovin ading troka ma se chu mun chu tlan chua sanangai ni ti a hriat wangin a thei to pin thing le him kara chuan atlan ta chiam maya thingtang te chuan avun chu an tai pil phengphung mai
phunri le au thom a sheboka van doi thak tak main khwami te ho chuan an man le ta hlo mai in thoina hmuna chuan an hnuk le tle ta a kotlai zau tak maya hian lungchunga an phuar beta ama hual velin mei cherte an chi a chung mei cher lim thla a thla lo lang te chu ara pom le mai thiar kara thena tanga ami ton te zong zong se mi doctor medile khwami ama lo nui tu te zong zong khan an lo din hual to maya engkim mai chu ein zom vek thudik Rapthlak tak mai chu Christini chuan a hre chuak ta ama chun hlan don ani ti chu athi sen chu hlo nei a fan chuak vek ma se atop san theilo ni ti in shain khoila yai mon nela alomani ti asia a engti kong zong e mottalin azon mu angai ni ma se ngai tuana vaina samai si andam doi pe khan angai tuana ti buain thilmak tak takin achia noi ring mai boxi athil mu pakhata chuan nela nen chuan vaukama an lo thuduna he vaukam an lo thlenni tlayang mai khan kutin wanin lim takin an lo ti ti a Christine in nawa pai theilo wangin falak mai tha anti thuten soiduna relote chu a ha dam huai ma se anin thoina thu champwal ri chuan amang chia ton meka chuan a hruai kir le a pung khom ho chuan anon hual to wa engemo an champwala an phun mol hlombok Christine chuan ring taka nela ming au chwa pui pa in a thei top chuan atala an thunna tang chuan atal chuak theita chhuata thir tlon chu charin medi local nai chu thei to panai na lo wo pop mai engkim mai chu buai zota khwami te chuan manan tuma ma se thei to pin Christine chu tangve in ram noi lampan chuan atlan chile ta a ama chuan neteli chu loadinga tlan chuak lo turin alo nge na atlan chua chuan thiar karami te chu an thi vek tur tho shilin kal lo turin nge na neteli chu arwala kal ve turin a soma ma se lo du lo achan chu tharau lama mi ve thoni wangani riru boile lo nein Christine chu khat vek to nimzinga chuan a thei to patlanin atopa lui kama hian awak chuak ta lul maya ta chuan longte hi lo oma longa chuan man mo taka lon lutin chu thliar kar chola theyang bera tlan san tumin tuipuya chuan a inkar tangat ngata atuk jing khwa lo war chuan chu thliar kar chu tuifon in alo len 5 vek ani ti kan muta he hi achan chu in thoina anti puitlin lo wangani Christinia tan chwa tak si wang khan thliar kar chuan amana petani an khovel chu lo cheta veka heti la hian Christini chu longlenga tuipui zau taka ama chawin kan mu a toman chan chu ani don le don lo an chelo ma se thudik tak chu Christini chu thidai to achi or kha tharau khovel nen zom tu ni a achi phel rual khan a chawin a buai vek china kendai na shilang ngei khan kha thitel lo kha chuan khovela adam kho chuak theidon lawani anoni reilo tia Christini ruang chu vaukama midang ruang tinen tuin alo len chuaka ma se thliar karami pakhatin aoma chieronda rualin a thoko ka aron mengle ta alodam chuak le ta ma se mishing pa ngai ni to lovin tharau khovela tlan chwa sana tum eme ma chuan chatuanin om to donani